hun hi aliam chakin isha ve thinem aliam chak iti ni point aom lo shan lo a chan chu Khawvel hi tun ma ain a vir chak zok Khawvel vir chak na chan hi enge ni ta ang technology lama te hian hong anei thein iringem vurtui mek tenen hian enge in zom na an nei ti te tun thuma chuan kan thlir ro don ani shalo kan om takin ni khata hian second sing riat sang ruk zali awma heti lai hian hun te tu scientist chuan kumsang ni somni pakhat khan chorwalin ni khat hi 0.05 millisecond in atling lo ti an mu chuak hemi zia chu Khawvel hian virchak lam apan ti na ani chu Windsor ming hi isha to ngayem tunlai hian kan captain cool point Windsor wa hian a khel ve mek a chan chu he pakhata hian game sa chuang awma ka khel dan hi lo en ve te Windsor ti mania kala idu ber game pakhat thlang ro heta ludo ka khelang hian han ente me chen trana midang po anron lu bel ve le game kan tranta. A few moments later Ka chak ta der mai poisa tak tak ka man chu ka wallet a direct in aron lut ngal bok tuna chuan ka poisa man withdraw tumin ka wallet hi khan click le anga ti hian a fel chu ani ngal mai all samitiem nang po in game za chuang omjinga mi idu ber hi thlang thea entirnan kerom cricket pool le ikhel thiam deuh chi engmang po hian keimang bokin asum fain iman ve thei chu wangin Windows hi download la a poisa fain ron man ve ro le link hi description lama awme ni khatlin lo na 0.05 millisecond hi ingai ho po ani mai thea heti lai hian hemi hun chung te reng ta po hian thil thleng tam tak om the wangin scientist chuan a chhan na hriat tum hian an bei mek Khawvel hi an siam tran tir chuan a vir chak em ema muan lam apan chho chau zok tuna a vir chak dan mek let ni vel se ta chak hian Khawvel hi a vir thrin ani chuan Khawvel a vir chak le na chan hi enge ni tang le kumthluk le tingon thum point pangaliam ta kha chuan hemi Khawvel in her chuak planet rotation hi darkar som pan hi chaware awa hetiang anga chaka hi chuan nun na hi hanom thei chi zia sang ani lo heti lai hian hetiang ma chakhi chuan Khawvel hi a vir le to kherin arinom lowa amaro chu tun ai hian chaklam apan chho hret hret ani ero chuan har sat na chi sang sang hi kan la tok thei don kumsang ni som thuma hi chuan full scale technological meltdown an ti hi a thleng thea a chan chu GPS te hi huna hian ein ngat vek ni khata darkar som ni pali oma hi athlin lo na atamani chuan chiat na chi sang sang thleng thei oma pakhat na chuan Khawvel atmosphere om satellite te khian anom na mun tur dik tak an lok thei don wangin wana khian heng satellite te hi khoilaya tak nge anom ti hi chui chua har sa don he thil hi siam thalawa kan ngai tha rei lutuk chuan kan navigation system song song te hi adik lo factona smart technology kan nei zong zong internan Google Map ang chi te po hi aman tlak lo ngal vekang maro chu van nei thlak takin he chiat na hi pumpel dan oma chin fel po Arsalem lo timekeepers anti te hian heng hun dang lam na chete siamram tur hian leap second anti chu an pain an bel train international atomic time anti hi an thlak tang lam thea Khawvel in her chak zong le sana in mil lo lai chete oma hi in mil tur hian an siamram train ane thil mak le deuh pakhat chu zana van thlir chho khian henga in thlak dang lam na chete oma hi mithiam te hian an mu thei boka henga tang te hian kan chen na leilung hi an her chak ti a hriat thei ane heti lai hian Khawvel hi enge a vir chak chan tak hi ala soi fi alova kumthluk le dingon tam tak chung an hermon to nuwa hetia aron her chak thale ta thut mai hi enge a chan ni ta hi Dr. Jess Hill Veller ania Khawvel sikle sa climate change na Khawvel in her chak zong angong dan chui tu ani Dr. Jess chuan vurtui mek melting ice cap anti de hian tuifin riat chim chin hi aron ti san rolin Khawvel po hi ein her chak tel tir atia Khawvel hi ein her chak ani chuan centrifugal force na takaom ti na ani ate
Entiar nan figure skater ho hi imutoni chuan an ban ta chuakin zoi muangin an han vira an ban an han tomlu chia hi an vir chak tel tel ti imutheang hetia an vir chak chho tak vak na chan chu an ri na hi an vir na rotation lai rila hian an va bel cha tir wang ania Khawvel po hi hetiang ang deuh tho hi ani tui hi amak deuh na chu akhal hi chuan a o chin hi a zau zoka azang tel bok hei hi tui chunga vur khalte alan the na chan po ani ani chuan Khawvel mi heng vur tlang khal om zong zong te hi han tui ta vek se nge thlengang vur khal om zong zong hi han tui vek se chuan tui fin retina khomol aron chin chin hi asang ngal nge dona hei baka skater hoina an ban an da luang deuh hian heng vur tuya changta te ri na mas zong zong hi Khawvel virna lai ril center of rotation a hian om khom vek tona hei hian Khawvel hi ati vir chak sualang heng vur tlang tui to te hian pola tui pui khu an fina hei hi Khawvel ein her chak pha na chan pakhat ni tein an soi chuti chu Khawvel hi ein her chak chho tial tial don ti na em ni le tun kum ni liam ta tang khan Khawvel in her hian chaklam ron pan chho thut ma se mi thiam te chuan akal dan pa ngai amuang lam zong hian ein her le ang an tia a chan chu thla wang khe ani thla khian kan chen na leilung hi a hi ve wangin tui phone sang tak tak te hi om pha hei hian Khawvel in her hi ati mong tel bok Khawvel in herina energy a pek chu te chu thla khian ala chho ta trina hei wang hian thla khi Khawvel lat zong hian a chison thret thret thin a entirna ol samber chu silai anan kapa angor let recoil omang he ani te uper hei wang hian Khawvel hi among lam zong in ein herdona thlaina min kalsan chak zong le Khawvel in hermon zong angong dan hi chu a bei tham hle kumzaliam ta chunga Khawvel in hermon zong hi millisecond khat point pali vel ni in an chuta chu wangin Khawvel hi chu a vir chak le to kherin arin omlo